Awle hei tunah hian chhia tlangah kan kan hriat angin engine oil hmanga gas thuk siam chhuak tu Pu Remruata te inah khan tunah hian kan awm mek a. Tuna kan hmuh ang hian bana kaih Mizoram Hand Holding Scheme tuna kan sorkar line a an buatsaih kha mi hnuaia intihsiakna ah khan State level Chief Minister Inventor Challenge engine oil atanga thawk siam a kha intihsiakna te neiin tiang chuan tilaiah hei a thil siam chhuah te nen a thlalak te an tar kauh mai a ni a tichuan a chung lampang hi kan en leng a hei hi Chief Minister Inventors Challenge tho a ni a hei hi chutah chuan chawimawina a dawn tho a ni a hei kan hriat ang hian a fiah ang emaw duh ang tawk hian a fiah lo deuh a amaherawhchu chu kan hmu thei turah kan ngai a tiang hian Pathianina kut themthiamna malsawmna a pek liau liau hmanga ah thuk tha tak mai mittin ina an ban phak an siam a hi chhung tin ina an ban phak tur an siam chhuak a hi a fak awm khawp mai a tichuan hei a thil siam a chu tunah hian R A oil leak stove tia hming hu a ni a a thil siam chu hi kan hriat angin a thil siam hi a hma ai khan a upgrade ve zel mihring te kan changkang zel ang hian a thil siam pawh hi a tira a siam chu ai ka chuan tunah chuan a danglam leh tawh a tin a alh pawh hi a nalh a a alh pawh a tha a kan hmuh ang hian hei pawh hi lawmpuina tho a ni a hei a khua chhiah tlang V C tena an pek ni awm tak a ni a heng te pawh hi hei an chawi mawi thiam a certificate nen a inchhungah hian eng hian a thil siam chhuah hriatpuina te an awm a ni a tichuan tunah pawh hian kan lo hriat dan leh a ralkhat atang te pawh kan lo hria a mi tam tak pawn kan hria ang a ih a thil siam chhuah hi Mizoram ah kan ram hruaitute pawhin an ngaihven a tiang chuan tuna Z P M term thar a bana kaih policy an tih hand holding scheme khami ah pawh khan beisei awm tak dinhmunah te pawh ding niin kan hria a tunah hian amahna a duh thlanna ah te pawh innghat thei a awm e tiang khawp chuan atan beisei awm takin he hand holding scheme pawh hi a inchhawp chhuah ta a tin kan ram hruaitute pawhin hetiang a scheme ti chhuak a a nasa an hria hi Maruata te ho anga kut themthiamna neia thil siam chhuak thin tan chuan a va hlu em tih kha kan sawi leh duh a ni. Hei hi kan hmuh ang hian tuna a tira a siam te ang kha ni tawh loin tuna thlalaka kan hmuh hi tuna upgrade thei ang ber a thar ber a siam a ni a a hma ai khan a changkang tawh a sawi tak angin tunah hian chahtu pawh chat lak lovin tunah hian kal chho mek zel a tin ram pawn Burma lampang Tahan thlengin tunah hian an chah a tiang chuan a siam a eng emaw zat khi lamah pawh a thawn chho a Mizoram hmun hrang hrangah tunah hian an order a thil siam chhuah hi chat lak lovin tunah hian an siam nitin tawh mai a ni. Order a tam si a, Puma ruat an sawi danah phei chuan kan siam seng lo, kan siam hneh lo te ti hial tawh a ni. A lawmawm hle a ni. Tunah hian hei a thil siam a thu upgrade tawh hle mai a. An sawi tak ang khan a tir taka an siam chhuah phak ang tawh lo deuh khan tunah chuan a aia tha khan a siam a, tin a alh pawh hi a mawi tawh khawp mai nakin a kan tih bang tak ang khan an banner a poster a kan hmuh ang khan a alh hi mawi em em tawh a, tunah hian kan sawi tak ang khan Mizoram hmun tang tang atangin order a tam a. Chat lak lovin an siam char char tawh mai a, ih keini pawn kan lawmpui em em a, hei kan hriat ang khan kan channel ah pawh a tir lamah khan kan channel siam en tir lam pawn a siam theih hmasak ber kha an lo upload tawh a, tiang chuan tun thleng hian order tam em em tawh a. Mizoram thing hmar chak thang ram pawn thlengin tunah hian an order a, tin anmahni khua an lei pawh mi engemaw zat hian an lei tawh a, an order tawh a ni tih kha a sawi duh bawk a ni. Kan huam hian hei tunah hian an siam leh mek a ni a, order kan ziah hi kan hrethiam mai awm e tuna kan hmuh ringawt pawh hi hemi a aw engma tak a rawn alh siamtu a rawn siam chhuak a bawma tak kha a ni a chhiar theih hunah ringawt pawh sawmhnih huam mah a ni awm ni chuan tih pawh a chuan nitin mai hian awl loh awl lo hian an siam kar tawh a a siam hma siam chhunna a pek hi lei ka tum hle a ni tin Puma Ruata hian heng mai bakah hian thil chi hrang hrang nula siam chhuah te a tum zel a, tunah pawh hian a thil siam tur chu kan sawi chiah lo ang a, amaherawh chu lan a vision siam dan tur kha tunah hian a dah a nei tur che tur kha chu chu a thil siam chhuah tur pawh. Ah tangkai hmuh mai a te ban phak leh turin a en thei a hei chu kan ei chiah reng a tiang hian mai hian ei a hian chhuak leh a nih pawhin kan kan la te pawh kan chhuak zel tih ah te pawh a ngai a tuna kan buai hian nitin hian tawk hi siam reng tawh mai a tin a thil siam a hi a man tlawm atanga a to tlem a tha a let dan a zir a man kha a siam thei ve zel a a man tlawm ber a hniam ber a tih hi cheng chang ruk man a ni a thil khat cheng man te thleng mai chuan biakin an duh dan a zirin ah vawk ta chhunna atan te pawh a siam duh hmang duh an awm anih chuan a siam thei zel a eirawngbawlna buai siam bik theihna tha eirawngbawlna atana hmang duh an awm chuan chutiang chuan an duh dan mila siam thei zel ang tih hian sawi leh duh thei. Tuna kan hmuh laia hi a thuk rel an tih ang chi tur kha tunah hian a rel theuh tawh mai a hei ih kan hmuh ang hian helai mi hi a lan danah chuan double tur ni awm tak a ni a tichuan hei tuna kan hmuh ang hian a rel then chu siam tawh a hei kan hmuh ang hian heng hi hei phei chu a te a a te ber kan tih ang deuh a te ber kan tih kha a ni a hei aia lian hian hei inbe dan hi a siam chho thei vek a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni kan hmuh ang hian hei hi a hmanrua an siam tuna order awmsa an siam lehna tur hmanrua vek a ni a tunah hian chat lak awm miah lovin tiang hian Pu Maruata te hian RA Oilix stove hi siam chho char char a. Keini pawhin Ah in lo ngai hnu a youtube lama kan lo ah dah kan lo chhawp chhuah te pawh mi tam takin an lo ngai hlu tih kan hriatin kan lawm a tichuan tuna thil siam chhuah hi mi tam takin tiang chuan an lo hre darh ve zel a Mizoram hmun hrang hrang khawchhak khawthlang hlimhmar leh ram pawn kan tih tawh kha tiang atang chuan order chak lak lovin tunah hian an siam chho mek zel a ni. Heng te pawh hi ka hmanraw siam a thil siam dang te a ni a kan hmuh ang hian thil siam chhuah tur te pawh a amah pawn a sawi a tiang chuan thil tangkai tak tak in tin ban phak mamawh tur a siam chho zel turah kan ngai a chu chu a rem chuan sawi tak ang ka rawn chhawp chhuak leh zel turah ngai ila. Tunah hian inhnuai lamah thuk double oiling stove chu a siam chhuah leh a siam chhuah thar leh chu tunah hian a dah a chu chu bel chiang leh dawn a ni. Umm hei kan hmuh ang hian hei hi tunah a double a siam a ni a tin a thlangah pawh hian hei a te ber ang chi kha. A china kan tih lan tak khatiang bawr kha tunah hian a siam bawk a a hming te an buah a han buah thar a ni a chu chu R_A oilix stove tiin an sawi a an buah a chu chu hei a tangkai em em na chhan pakhat te chu ih current hmangin tunah hian ei rawng a bawl thei a tin current lo awm lo palh se battery hmang pawn ei rawng a bawl thei a ni battery han tih hian sawi fiah deuh hlek ila kan hriat theih dan turah chuan tunlaiah miin ah in tin deuh thaw inlir thei kan nei tawh a hei two wheeler te bike te a awm battery kan tih ang chi hetiang hmang hian eirawng a bawl thei a current lo awm lo palh pawh ni se tin thian ho in emaw chhungkua in emaw picnic taila chungah pawh chuan a ken vek thei a ni electric awm lohna hmunah kan sawi ang khan bike leh scooty battery kan ken chuan khatianga bike emaw scooty battery emaw kan ken chuan khawiah pawh a hman theih eirawng a bawl thei a ni tih kha an sawi duh a tunah hian order hi a tam khawp mai a ih ka insiam hneh lo a ti a tiang khawp chuan min an lo ngai hluin an lo duh a tin a that zia te pawh ih an hre ve zel a a hmanga ten an inhrilh darh a tiang chuan an zawng chhang a midangin kan duh ve nia aw tiin order kha a rawn kal reng mai a tunah pawh ah siam tur tam tak hmachhawp an nei a tiang chuan tunah hian an siam mek a ni chu tun hunah hian mitin tena kan ban phak mai a Mizo in Mizo pa ngeiin a ti ang a Pathian in a thluak finna tha tak pe a ih thiamna hmanga an siam chhuak a hi ih a ropui dangdai hrim hrim a chuvang chuan tun hunah hian ih kan lo dah tawh a kan channel lamah te pawh amaherawh chu umm rawn ngaihven ula a lo leisak ve zel teh u ih a lei te chu an chuan an hria a that zia an hria an zawng chhang zel a ni tih kha ka han sawi leh duh a nih chu.